chengkol khorna thilmak tak mai an tong mani zinga kan khopa pakhatina anupui nei hlema an lui kalna an thil to na soi hi kan soi do na nge ama soyangin soi tamaila kumsom pali kan in sikul ka ban sana ka kum hi alo upawe to tho bok nen school ka chol rual hian nolam na hi ka thok ngal char char mai ni kan kholui pakhat tuimuk luya khuan phai zau takle sangha dil lian tak tak pahni kan neya sikul ka chole nupui ka nei inkar jong kha chuan ka hun tam jok hi kan phai a hian ka mang ani deuh maya luilama hun tam tak mang thin tanana na chuan lui nuam tina chu ka nei lian hle maya kan nu la chu lui kal nuam ti chi alo ni ba ka fa kan nei ngal mai lo nen kanin nei tirlama phe hi chuan kan nu pa hian phaya hian kan riak deuh chot mai thina chhun lama a theyang angin hna kan thoka tlailam dar thum bor vela tangero hi chuan kan laklo hle ni lo chon luya hian kan kalzia thina kan nu po luya chetlana sa ti taka lui handai kai mai tele pum phir mun han ton tlang vela kher kher chuan patam tak hian an tuk kher to lawang kum sang ni som pahni kum top lamania kanu pa chuan kan dan ngai te in kan phaya kan riak ru te ta ni chumdang ang bokin chhun lama eng mote kan tho hnu in chhnu da ni bor vela tangin chengkol kan khora zandaruk bor vela chuan kan nu chuan kan chofun chu e yarot ta ni kan nu pa chokane lai chuan kan thlang deuh phe a chuan light eng hi aron langa kan nu nen chuan kanin ngal thuaya kan nu chuan chengkol mai ther chet turin light avan du eng lo ve mole a hmu po a hmu thei do na moni le aron ti chuak hlol maya a light nei chelutuk chu makati ve tho wangin kan nu bula chuan luikal tur po ni do na mi engemo ti mai tura kala niang kati tharuk maya kan nu chuan engma chu a soi zui lem lowani cho kanei khama chuan kan hma bak chu kan dap chho le ta kan dap tana tanga re lowa chuan light eng dul ve to tak nei chuan kan zone chu aron thlenga a mel hanin mai chuan kumsam nga bor vel mel po hi ni a konga chuan hruiduk hian chemte seizet mai hi a thlung beta ambak eng thil dang lamma a light eng vak lo ti lo chu kena nei kan hrelowa kan zone ron thlen chuan kapu chengkoli khor ve nge engei tia kalo tia ma se abeng chu a tha chi alo nge minen ha ti lo chu tong kam khat pon min chang lowa abeng chu a thalawani karing tangot mai ni ahmalam aya ring ma chuan ka bele ta ma se ama ang tho chu ni abeng chu a che ta ni karinga ka bezui lem to lowa kan nu chuan mi ang phak zan lo kong bo te ani mai lo mo a hmel le ain chei dan vel kha han chun chiang te aron ti chuaka chu tianga kan nun aron soi chi chu pa chuna hriange aron hoi zok maya kan nu pa chuan arumem mai hemron ena amak chu kan ti dun te sin no a hma lokin ringem in kan bia tongkam khatpon min chang lo chu thusan ni se she om poina om du hau lo ania ma se kan nu thu soi zoi takero a hria ti hria takin a hoi hera chuan alang chiang le viau boxi ni kan nu lama chuan ka kal thuaya so pa so mihla om takani karing tlat mai ka bo tlu to panga miron pui ngal don ania ka tia kan nu chuan angai lo chemte te king sia in hliamang ti khan ngai sakmi aloila akal son ve mai anga ti ta ni kan nu soyang chuan kan nu pa chuan chengkol chu kan khor chhun zom mi maya chu putar chu ngai sak lo theini ho lo maya kan zon zel waw kama chuna kal thina kan lam chu aron hoi reng maya a hnuwa chuan kapa beleta kapu ron phero ilai tenga chesia kalai teng ring hian ron chong vero kapa tilia ma se min chang ho lo kan nu lam chu ka hoya a hmela chuna hlawani ti chu ka hre theya khatia patlinga pumpa kan kalna lam zena kalta tlak tlak kha chu miang lawani rin na ka neya hlauna in khongai na lam chu lang tlat mai thung kan tham lama chuan hruai hon ka du rum to ni ma se kan nu chuan a hlau hmele ma wang chuan ti chi ni hau lova
chu palama chuan ka pheya kan cheng kolman sa no thum vel chu kala chuaka kan chofona polythene chuan ka khunga ka petaringot mai ni ka pek zo hnuwa chuan kan nu pa chuan thlam lampan chuan kan chuk thlata ni kan nu chuan alo hlau hle ni nge yang chu thlam pana kan han kal thak chung zong hian a hlau thu chu a soi thla char mai ni thlam kan thlen chuan thlam varanda kan da plastic litar somdong chu thlam kota tui ho a chuan kan do a thlam chunga chuan kan lut zui ta ni thlam kan thlen thak hian zandar kwa vel a pel hret to ome kan nu chuan rong chu a bol sok soka chuti nai chuan kain bual thung kain bual zo chu kan nu chuan pona tui ka do chu a kharin to thu chu soya pon lama chuan ka chuak thuaya kan tui do chu makdeu mai hian azat ve po chu alo la ho hau lova tui ho dan ka ngai tua chuan khat nge to tur chu ni amak ka ti deuh wang chuan ka hoi kuala chu tianga ka hoi kual chuan kan thlam chak deuh feya kan khokonga a hmalu ka kan mu putar nge mai kha ka han mu ta thut mai ni chu aum dan le milo en renga wang chuan ka hlau hle maya chu ti lai ro chuan rala zan thima chiang taka lan the wang chuan mihring pa ngai ni rin na chu ka nei ta hau lo maya zep lawa chuan ka hlau ru to khop mai le chu tianga putar ka en reng lai chuan ka tui do chu khata thlam lama chuan hlau mel pulo theyang ber chuan ka lu ta kan tui do om dan le ka thil mu vele ro kan nu chuan a hlau dona wangin apula chuan ka soi du lova kan nu a in ti fai zuwa chuan zanria kan bara kan muzui ta ngala kan nu chuan kha putar chanchin bok kha a hlau deuh ti hria takhina soile ta sa sa mai ka soi pui dam du ta lem lova kan nu chu amu hil ta niang chu keiro ka thil mu wang chung ka mut chu a chuak viau na in mut thil mai chu ka tum hau lovani kan nu kuaran chung chuan kamu meng reng maya zan chu a rei du khop mai sana ka en chi alo na in zanda ni borvel chu ani to karinga pona kan tui ho chu inan om ti hria tak hian tui in thom chu aron ri chuaka ka hlau deuh bok nen kain ring ru ang reng viau to ka minga miron ko bak chu kongka ka hong hau lawang tiril ru chung chuan ka thu chuaka a hnu dewa chuan tuimoni hian kan thlan chu aron kal hual tanta ni chu zan rei to a voi enge moza kan thlam ron kal hual tu chu mimol bertan po mihring ani don lo ti chu achiang viau maya thisen chu lumve du takani chu pa in kan thlam kal hual mol lai chuan kan thlam kal hual wang chunge ni don ni thli chu aron thona satamaya kan thlam la chu alo upa ve to bok nen a nging lui the ni thli te haron tho chiam ta ka chuan thom chu re zui ta ni rei fe ka ngai chan hnu po thom chu a re deuh maka wang chuan mutsan mai tum chuan kamuta ni kalu khuma ka ngarual chi chuan kan tap chaka mihring ti hria tak lo thu thim run mai chu ka han muta thut maya kan nu chu ka soi nok noka a chaw ve deuh nge aron har thei lok lova lukham hnuai light kan da chu ka dap ngal thuaya light ka dap lai vel chun lo bo dai mai ka light chu ka ona a thut na lam chu ka pan chho thuaya a thut thleng thut chu alo hu deuh dap maya chuata chuan mihring ke hnu ma hi alo om bok khoi tangin nge ron lua khoi tangin nge chua te ro a hria thei hau lo thung alu na le a chuana om ka zon ko lai chuan kan thlam pia light eng dul rui mai chu bang enga tang chuan ka va hmuwa tukber te chu ka honga ka va hon hnuwa chuan kan phai bial kan thlo kara putar maksak zet mai kan hmu ngei mai kha lui lampan hian kala akal na vel phai biala di le tlang sam hlote chu awon suo thei re lawa chuan lui chuat thlenga ambo zui tamai ani abo zui tang chuan bo ruak uap chur mai chu are ngala engkim mai chu apa ngai le vek to ti chu ka hre theya ka chaw deuh bok nen kamu zui ve ta ni zing khuwa war fel hnuwa chuan kha putar kalyam na lama khan kan nu pa chuan kan kal tha khuwa chu aeng to tho bok nen kan nu bula chuan thil thleng chu ka hril ta ni kan nu po chuan hlau lu tuk lem lova kan phai zona lidum kan ti mai chu kan thleng tha
kan han hoi kwal deuh chuan kan nu chuan ni lam chu ko ka a tre chur mai kan nu ko na lam chu ka en thuaya tunge ni ti chu alang theilo na in mihring om thleng vela thu likam lampanga chun mihring ruang chu alo om reng maya tuya chun ka zuklu thuaya ruang chu ka hnuk chuaka chu ruang chu tu dang ruang mani lovin kan nu pa min ti buai tu putar ruang nge mai kha lo ni ruang kan la chuak deuh chi atia chuan kan chhak deuh atang hian tlangwal pali hi an ron lang hlol maya anni ho hi he putar zan lama a hon lo wanga ama ngai ven tur ron kal lan lo nia kan nu auri khan hria miron pan thla lo ni ruang chu anni pali nen chuan vaukama chuan kanom puya dar som pakhat bor vela chuan mi thahnem tak ron kalin an zon hota ni keini tan po hanom zui reng chu thil ti chi ani bik lo wangin kan nu pa chuan kan ho ve tangot maya hemi tuma ka thil ton hi chu ka ton le chak lo ber atling hial o me min ril tuin min changin he channel hi hemi tuma chiat tok chungta zinga lo ngai thathin in lo om takin in zalo na lamani lowa kan thil ton mak tak kha han thailan ve mai kan du wang zoka milongai saksham donania khozol le chongtla in kara ka thil phur kha eng thil nge niang le tuna ka thuran soi tur hi kumsang ni som pako kuma ka thil ton kha nia amakina danglam ve khop mai chuti lai chuan ka ton na mun nge hi zia ka duwa wangin ka khoming ron ta lan te hian milo hre thiam ram donania kumsang ni som pakua jun ni som pasari zan kha nia kan nu pa kapu zon chu anom lo deuh wangin tlailam dar nga pel hreta kan khua tangin khozol chu ka motorin ka pan thla heti lai hian ka pa te le kan nuero chong tlai lama anom towa khozol ka thlen hian ka tlan chak vak lo bok nen khua chu athim chiang ang reng to viau mai khozola ko wa le zial ka le zoka chumi nuwa chuan chong tlai lam panin ka tlan zui ngala aram hming kha ka hrelo na in khozola tanga kala waiting set lo omna hmasa ber ka thlen ma deuh son kong thang lama tanga lai ton eng hi ka hmuwa waiting set zone ka thlen chuan nu pakhat kor fual war ha puan phei khok uk deuh bun hian so thing ke somnga bek thui thei hi aron phura ka hmurual chuan milo vai ve bok nen ka ding hal thuaya motor kongka da pa chuan kapi enge ni ta ka ting hal thuaya chu nu chuan ka kalna lam tur min zota ka soi hnuwa chuan kalo bet phe ve mai te anga ti ta ni ama chuan rin hlen na tureng ma om lo bok nen fe hong tlai sa thliani ka ring maya ole ole ti pa chu motor kongka chu ka hong hal thuaya motor kongka ka hon lai vel chu motor chu ari deuh duk maya pon ka zuk thlek meu chuan chu pitar chuan aso thing phur chu pikapa chuan alo hlang fel mai ba ka aso thing bek thut chuan alo thureng to mai ama anulen vak lo ba ka akum chu tam ve lam to mel ania wang chuan chu tianga so thing bek mania hlang thei mai chomak chu ka ti dewani amai ro chu a khoi thang don ti chu alan ringa wangin kamak ti na po chu chople chil chuna re ve mai boka kapi tiro asita hinon chuang phei ve mai la hei khuwa dur sia kan tia ma se tongkam khat pon min chang lowa min chan tak lowa chuan ka bezui du ta bik lem lowani motora chuan ka lut zuya motor sita ka lut le chi chu mak deuh mai hian thilrim na zet mai uilam pang hi aron nam chu maya motora chuan engemo thia omani chu karing berani ka phone lai chuan kan chhun kwal thuaka engma ka hmulem lowa chuti lai chuan kan nu mirong kola apa thi tho chu miron hrila rang tak chu motora chuan ka luta engma ngai to zui thei pawni to lowa chak zet mai chung ka tlan zui ta ni ruala chu aron latla zui satel lem kong chakalo omna ka murual chuan kami phur chu ka hre chuak zuk maya rang tak chuan ka ding ngal motor sita tang chuan hnunglam chu kanen pheya engma ka ba humai lowa rang tak chuan ka chuka motor hnung chu ka en ngal thuaya ma se mihring emaw thil dang emaw engma renga om lowa ka tlan chake ma wang chung kapitar phur chu azuang thadon haulo ti la chu ka hre chiang sia ka thil ton vel chuan mi chu ati hlau kher maya
kan nu chu biak kan tuma a buai deuh nge kol la chu ala thei hau lo le ngal ani karil ru chu a in sual boi tak zet to ni ka tlan chak zong ka ngai tua le tin mi papui tling tan po han zuan chuangot thei nin ka hrelowa aum dan te ka ngai tua le ta miang phak zan lo ani rin na chu ka nei ta tlat maya alo zuang chuak ani vai chuan anat hle lo pon a thing e don ti ka hria chene ma wang chuan ka tlan to na lama chuan man mo zet chun ka tlan let le thuaya thui po kala tlan lo kalampana so thing bek zo em maya aran bu phei chu ka ba mu thuaya pitarin khatiang taka so thing be ka zo kha ka oilo hial zo ka min hmurwal chuan a in hera chak zet main so thing bek pu chung chuan a tlan let thuai mai ni ka ngala ma se re lawa chuan kong thlang lam ram tlan oi cheng chede wa chuan a peng ta dai maya a pe na zona chuan ka ding ren ro na engma thoma om tak lawa chuan makti tak chung chuan ka kalsan le tangot mai ni chongtlai ka thlen chuan kami hmunu mele pian phung te a in chei dan te chu ka soya tu man chu tiang mele pian phung nei chu an hre hau lo bok thil mak tak ka tong ni chuan ka hre ve ni a thlan mu thin bai faka nam te soi sep sep atama wangin in la khris deuh te pon a sang tak tak ani anga an ti fur to a han fin fia tum phei chu anom hleilowa mizo hi chin dan danglam takan nei ve shima inok lumania wanga soi shan phet tumpol kanom thina veng mor inom tlemna mun falai omania wangin thlasang lampang hlami tan chuan anom na bor chu paltlang chu a hupur om khopang le a ming chu hriliti zongin ka hria a ming pum kha ka hre talowani fan nei thelo wangin a pasala unaw pa fa tlerol pakhat ril rulama rual banzan lo kima chu an chen pui ve a an pa hri se lo wangin nan thok hlei thei lowa engtin tak nge e an zon ka hrelowa chu an chung ko chanchin ka hria dan chu ni kazu in thin lai kha nia nei lo chang po ka bat thei wangin pishilete omnaya mor le zual sang zu zuari te ina khul turin tlai tin deuh tho ka liam zia thina anina hian mihlim ho lo chia nok nok po ka hre fo mai tlailam dar thumbo le zandar nga tanga daria tin kar achang phei chuan chung ai tlai te poni ome chunga chun kapal tlang thina chongmoi lo ni lo se hemi te chung kwa hi anlo ri lai renga an ber ve nen engtin nge e an zon le ka tiril ru fo maya zanre takani lo chuan an tlangwal ki ma chu tuala thingbung lian pui chunga thuin kanza hi alo zu hlut thina ni an chung kom dan kha makatiril ru reu maya ni kha chu anin kapal tlang lai chuan tungdang anglo takin an re diak maya ka holama po kallam ang thowin thoman nei lowa ni danga an thoma that thin nen ni thum lai mai an re ta ka wang chuan enga tinge le ka tiril ru mai maya an tlangwal ki ma po ka kal tlang line po na hmu turam to lowa chum khat chu kan tui deuh wangin uza manen tlai dewa kan honga zandar somvel chu ani to nge yang anin zon kan thlen chuan kota thing abung chunga chuan ki makha alo thule wung to a kalpel mai ka tum lai chuan uza man kanza zuk sakang atitlat peka uza ma hi mi phong lung deuh mai hlole ti hre nei tlem takan tiang chi luru ring ve tak mai kha nia kazuk tha tholo wangin an pia dewa chuan ka dinga anin dor vel laya kima phun bulbul po ka hria ma se engen soi ta ka hrilem lo thung kanza chu reiwak lo zuk pui hnuin kan kal le maya uzama chuan an ha le lui chaw tong khong to ni chu wanga lo man re da ini ati maya ti chuan ki ma khan alo hril ni om takani kadam sam lo wangin kar khat ngut ka bok sopa an ha le lui chhun zom le to em ti po engma ka hrelowa ma se ka han tho har meu chuan an hnangai kha an chhun zom to don lo ti chu ka chiang ta hle mai pishili kha anin hnuaya inok luma hmunia pathian thua atui hle sia enga tinge aino hlum le ka ti wang wong mai chua chapa an chung kwa an tlem sa ve nen anu puidu takin akal san tak sia chuan re thei nen fate mel mu turam box si lowa
atan chuan khovel chu athim le zual don hian ka hre khopa a pasal kha kalai nat ngot mai asha nganti anu rei vak lawa chuan khohar in riak ten thoman hriat thu chu an soi ta zau zau maya ka taksa din munin azir chi alo wangin khohar in ka kal lawa ka riak lo boka veng mora po ka kal chhun zom tami alowa chung kor theite tilovin anin te a chhelowa tun ma chung ko hong deuh ni thin ania wangin anin chu rambe bui to ma se sitting room le chauka an nei sang thlak maya khohar in riak te chu sitting room lama an mudial maya chauka chuan man lai rap kan tiang chi kha sang pui mai ung zet mai an neya khati lai khan gas te lawanga gas an man lo wangin thing tua khosak rel mai thin an nia thom ten hriat zeu zeu ba ka tlangwal pakhat zan lai tu in tur chuan chauka le sitting room in kalpona la ya chuan mi tu emo dinga hmuwa rei takadin na ngaya din tlata wangin khohar in riak te zinga mi ani lovina hria a pian zia chuan pihri kha angria wa hriata wangin a hlau lutuk chuan finfia pawngam lovin khowar thleng chu amu meng tlang zak mai ni ome azan le a chuan in hnuai lama an arvul te chu hlau nei ang mein an ai chiam maya asoi uarte phei chuan arai dan chu rapom takani kan mi thla ar chu hrili thlain avil rengin kan hmuwa kan mu hil ngam to lo reng rengan ti ta ni thom dang ngai ti thalo tak tak an hriat bel zela wangin chung kolai nat om tak ni ma se khohar in riak tlangwal te chu anin puchuak pheu pheu maya uzama le tlangwal tlom ngai dang pahnih chawin an ria pui to ni tunma chuan tlangwal tlom ngai zual te chu khohar ina an ria in rei tak tak an riak fo thina a then te phei chu khohar dang anom le ma zong riak te ponom thina ni chutiang chuan kho then khata po mizo tlom ngai na hi an la chom nung fan thina ni an soi sangin thom chu om fo na uzama le midang pahnih te chuan fin fi om lova thom ka hria ti le thla ka hmu ti vel mai mai te in anin ti huai sen lui tlat maya thom po zanenge mo za chu an hreta lova zan khat chu uzama pentrong tui hal kha a thian te muthil hlana tui in turin tho angai tlat maya thla chu a ende urwaya wangin light po on lem lo chuan chaukalama chuna phei tham thama kolobela tui chu athal ngal rok roka ain zo chuan mutna lama phele mai chu hantuma tokbela tanga thla eng ron chunna lai tapa hrili lo thukhur mai chu abu mutumai ni chu alu chu a hreu bum maya vutakai nuai maya eng thuam no nge a hak chu hre thiam lova uzama poisak le hlau po nei ngai lo mi butut tak nia ka hriat khan a hlau hle niang chu atuk zinga ngoi rengin ain puchuak ta dai mai ni a thian ten a chanan zo laina soidu de lova ina thlen chuna khuwa chu a siklu maya chungte boy pui ngai khopin adam lo tabak mai ni mi te ngai thalo chuan enge mu an zo ta ma se rei tak chu eng ma soidu lova hrili a hran bo ru ka rea kum zeta ve nuwa thil mu kha a soi chuak ta chau mai ni ngai chu thalo viau ma se uzama input chuan nuina thian ta phani chu an la riak fana pakha jok chu mu dona sana orchi hi alukham nuaya anda mai thina amang lama that lo wange ni zan khat chu amu hi lai chu a hat lol maya ani chu tukber bula amua a thian pa a chhak dewa mu thong thlaeng ringin sana chu en mai hantuma sana entum chuan a be sei phak bakara thlakin hrili chu awa muta ni chu thla chu a thian pa chhak chi a chu lo bokrun maya a hlau lu tuk chu aw po aw chuak ngam lovin ain lu khup ngala khowar ma chu a chengam to lova amana soidan phei chuan karap lu tuk khan sana chu nge takin ka huma khowar ma chu ka thlau to lova a hnuaken chuan tui huwa chunga lo om dap mai ati nge nge ni Shrilika pathian thutui mi takania mase pathian thuwa hriat hu lo nein anuna boy le maya pathian mi le kausanu pate panin hun tam taka manga anina mihlim thom ka hriat fo po kha
midang tin ina an pathian thu le tharau sual chai vel ni tura lo ni a boina chu sualin rem changa mangin amanu na hlu takalak tir ta jok ani karing berani thilmak soifia hlei theilo te bai rona fanai maya ka skang ke sap howin skang kan ti hi chu kan hreve tura ngaila thleyang chi ma se thlei ai lian jok si adum anung zanga war tha rim che fashan mai hian nia tuna kan soi tur po hi skang ke anti kherna chan po arim hi anat em wang ani ome he maya ka skang ke panti hi ke pahnia kal ve tho ni nan soya Florida USA vel an mu fo thina ni ome an soi dan chuan muldum sei takaneya arim chem em bokani midam takin heran nung hi an mu thuan soi thina Florida chirdum hun bor vela an mu de ber thina kumsang ni edia khan smile emotion meche pakhat tu ti riat lo hian Sarasota khuwa an sheriff office a he thil nung thala khi aron thelu ta ama ain soidu mi alo nangin he thalak rual hian lekha ron zeptela chuta soidan chuan he thalak ami hi ae pul ron ruturin anin nung huan mun re dewa chuan aron lut ruwa chu ani lo mu fuin he thalak hi aron lata ni ome skeptic sau chuan mi pakhat custom in chei danglam thuam hno ne na maksak taka in bel mai ni yang ani lo pon orangutan zong chikhat khoi tanga mawa ron tlan chuak palvel ani yang anti sak thungani the pelmes face kumsang kha zakwa somsari pako kumania pareira chhungo tan chuan kumdom lo zet mai ani tavyang chu an chan chu hemi kuma hian anina chuan mishing mel ni om tak mai hi aron lang ringot mai thina achang le re le daya aron lan na hun le a hun hi chu ai nang lo hlom le mai thung an soidana chuan august thania ni khat chu Maria Gomez chuan an chauka chhuata mishing mel ni om tak aron lang ringot thu chu apasal rila apasal chuan lungral mangin chulai chhuat simen lai bik chu a chek chengal veka annuwa mundanga aron lang le ngal zat tho mai an khome orin an chanchin chu lo hria a beng chu ver hle maya tesbel te ne duwa wangin aron lan le pon lo ti cheto lova alan na chu kher chuaka anena hlan turin tho chu apetani heti angreng reng hian kumsom thum chung te mai chu mel sang ni om tak mai te chu aron in lang chhok ta zut maya makvele do chu heng melo lang thin zinga hian mei chialim pa melte thlengin a hria ran theya chu ba ka an melom dan po ainang lo na sa hle thina ni ome research an han be tak nuwa chuan in chu manlai thlan mol hlui chunga sakalo ni te an mu chuak mo maya ain nuan han lai vel po chuan oru ro chu an mutanual reng pokani heng melo lang thina wang hian an chuat chu voi tam takan thlaka an thlangna thin deuh le melon lang dan chu thinga an thlangna changkan deuh le melroin lar chu a fein a changkang ve hi ningot maya rei tak chu a re pha chuang lo ni turani Paulding light he thilo in tran dan yan soi chu helai muna railroad switchman hathok pakhat chu van doi thlak takin rel local lai alo signa na vela relina chil hlum hlap maya chu pa thla chu ni e han tia thren khatero chon mi pakhat afa pa bozong mek relina asut hlum tak thla ni e han ti thunga ainga po chulo ni se he thil leng soifia theimap lo hi kumsom li chung lai chu helai muna hian zantin deuh tho mu thein om thina Michigan teka zilai te chuan he thil eng hi enge ni an hre chuak to ninan soya an soidan chuan he rel kong bul maya ka tlan ho light chit en mai ni e an ti te mau maya ma se alo mu to tu te le aoi tu te chuan an thu chua chu an pom lo na samaya he thil eng hi alian ang reng ema chu ba ka boruak po au deuh fe the ni ome ti chuan atlang puina senemo awaremo ashingemo in aron eng thina motor light ani ati tu khachu ndo da soitir ngal pang phot
a chan chu motor light a sen vu vu ngai lova a hring telek phei chu an man ngai po ka hre hek love tun thlengin he thil eng mu tur hi alom thin ani oma helai bora park rangers te chuan he thileng lan chian theina bel nian riat hmuna signboard te han tar hial ani ome San Antonio Ghost Track he thil hi amak ve maya aom zia chu San Antonio Khuarial Kongkana pakhata chuan school bus school no pang chuan kha tlat na chu helai crossing a tak mai hian atang tlat peka chu rel ron tlan lak lo chuan aron suta bur maya a chung no pang chuang haute chu an thi vek ani ome ma se amak na lai bere ro chu helai hmuna hian voi khat chu motor pakhat hi atang vele tlat pek maya rel chu ron hnai to sia a khal tu pa po chuan thi tura a in da vek to ni ma se rel in aron sot hun nga ka amai mi chin lai chuan enge ti hriat lo hian a motor chu aron che dot maya chu rel konga ta chu mun hima an nor chuak dor ani ome an soi zel dana chuan he motor hnung dar thalanga hian kutthla te reuh te alo om chau maya he railroad crossing hi kong chho eu ani te in mu theianga ma se helaya hian motor han ti dingila a gear te po neutral a ta in a brake te po thla vek ma se an chuan motor chu zoi na mai na tol chowa rail kongkana pel ruk thleng chana mai in a lir thei thin tla zel maya thil mak ve tak chu ni pangbo che hen heru rau hi Tibet rang Buddhist House temple pakhata thoruk tlatani thina yeti kotule aluchi pani hantia an serem emani chuwang chuan hun rei tak chung chu ponlami te zir chian pon phallowa ma se Peter Ban an ti chuan eng tin emo aru chuak thei hlau maya London University a zir chian turin an pe ngal wat bok an zir chian na chuan heng thil te hi mishing ru rawan ni nge ti an fin fi mai ba ka hominid tung chawakal chi ani ti te an DNA le engilo fashion anen china tang chuan mishing pa ngai ain man lai mi kan ti te kha anang ma azok ti an mu chuaka chuba ka NBC channelin an so pakhat unsolved mysteries an ti chua an duwa wangin ngun le zualin an hanjer chiang vele boka hemi te po hian ma thu thlung na kha trompuin an rom dan vel chu mishing ne na danglam na chu tlem te tak tak chawani anon ti vele khau mai bok ma se wan duai thak takin he ro ro te hi tu ti hriat lo ten an ro bo tlat maya mu chu ani talawani